kir tu te che bai ve ku le ole hei tun lai chu helmet kan tireng mai don ni himo kan lo boy pui ve thin na zara neng chu ni zan lama security SP na order a chhuat chung changa khan zona kan tung ka dong hem khop mai min zot mol mola group lama te miron mention atin in private lama te miron zot nual boka chutiang zelin Instagram lama te po miron zot in Facebook ate miron zot zela chan chu kan in chang zel thoma se tiang hian a chiang zokin sui ta ila athange chanchin thar lama te po po ni thoma se mi zong zong hian chanchin thari kan en lem to lo ni hian a hriata chuwangin ti hian chiang deuhin sui la kan sui fia thiam turanga ila hei en masa taila ni kumlama traffic SP in ISI chuang helmet khum tur ti chung chaka choka en taila achunga hian Office of the Superintendent of Police Traffic Aizon Mizoram te ni ta ti chuan ani te ziakin heta public notice tin achua ani ti chuan athu kha chu kan hrevek tonga helmet chutiang khatiang ti khania tunain mantran mek ania chutiang chuan hei tuna hian thalak ron viral vak mai kha hei en vele thung toila Office of the Superintendent of Police Security Mizoram Aizol Circular hei chu circular Section 129 of Motor Vehicle Act 1988 Act number 59 of 1988 yana soi angle road safety chungchanga in kai shroina Supreme Court order number ni som pakhat la som pakhat sang ni som parukina asoyengin true wheeler khar tu le an mi phurten Bureau of Indian Standard tina pompui chin helmet an khum ngei turani Police Headquarter PHQ le kha number rontar langa ni khat thathum sang ni som ni pathum angin security unit noya mun sang duty ten he circular hi kan him tan jok nan thatta ka zom vek turin kanin ngenin kanin hriat tire hi tuna hemi circular ran chua hi purex zarzo lian van chong Superintendent of Police Security na aron chua hi tam takin mipui na public kan zom tur emoti in kan chi aya kan buai na sa maya public notice ani lawa he chu anmani circular traffic SP in atnoya mi te tan aron chua tinani heta jiang hian PHQ lekha ni khat thathum sang ni som ni pathum mangin security unit noya mun sang duty ten aton ti dana tang hian PHQ hian police te mantur hian ting hian anunga mi te han pillion rider te helmet khum ve turin ISI chuang helmet khum ve turin an mi purten en hi order police ho man tur bikin order a chua aniarin oma chuwang chuan he tiang hian traffic security SP hian order a chua ta ani mela athua tanga in zia dan kal manga chuan engponi se tuna aron ziang khan ISI mark chuang chin le atluk puite khum turin MV khian min tina rei to India ram pu man turin an tina hi rei to hi Mizoram kan lo pho chope mo ti chop tura kan lo in ti mai ni lo ti kan hriat nun apoi mo khop maya chu tiang chuan MV kina ati mai khadu tok lo in Supreme Court in aron tinon le ni order hi ron chuanon le mang he tianga ti tur hian state tin te min du'a min nge na chu tiang chia chuanin tuna hian mun sang amana ni to ISI chuang kan tingat phe chu India rama hian amang tlai ber pol kan ni karinga hanjin kol taila gauhati ate Shillonga te le Kolkata te poniang chu hulama mun sang khopui sang chuan an manna rei to ni Manipur lam zong a poni vek pillion rider tena ISI chuang helmet khum ti hi chu an lo mang deuh vek to ni amang tlai ber kan ni kan ti thin to kha chuwangin hei mi man dan tho mi ti dan tho ani tu da hian hei police lama tangin security unit chu kan thewanga security unit noya thok sang te kan hriat thiam dan tur chon leng pui airport a duty ho te tin kan VIP ho te kan minister te kan chief minister te le hetiang mi poi mo sang an te wa vel na hroi kol tu ang hi ani me security ho chu ti chuan ti hian police huang chhunga bik ti turin malak na omle ta phot maya he dan hi kan mang mai na rin omle ani na kin loka chuan anunga mi te na helmet khum ti hi kumrei lo te nuwa chuan mi pui nol pui man thei tur hian kan la man le mai rin ama chan chu
tuna ISI chuang helmet te pawh hi police lama chuan an hman na kha a rei ve le to chuwang chuanin hei hi lo in bot sei lok ti a tha khopin ka ria chan chu mi zong zong in state chang changa an hman to an kalpui dan ani awangin Mizoram a pawh hian kan hman lo reng na chan tur bi khiam lowa eng pawh ni se anunga chuang te hi an thidu em kan ti thin kha chan chu helmet ten khum ve lowa tin von chan tur an nei ve lowa ana accident hian a bun na zok le a thlok chuak na zok a hian an tang fo thina ma se a tha a him khop mai a buai thlak na ber tur chu a da na tur awang don lu tuk le a buai thlak don lu tuk hi ni kan bor lu tuk tur hi a hu phur om lo khop mai a hei hi chu thil thatak ni ma se ka hu phur ber polin ka hria ma se alo ngai ta ni chuan dan anga kan ti ngai ni chuan kan ti thei tur a dana an siam ania kan himna tur zo kania nakina man nge tur khum nge tur an ti ni chuan chumi huna chuan kan ti te polanga yang eng po ni sera heng lai vela in ti la le mo khatianga wanga dan pho chopani lowa india ram puma kan manata na MVX mai ni loina mai po ni lo Supreme Court mewina mang tura min ti to ani awangin hi chu kan mang ani chuan kan zom ve ngei chu ngai le dona chuwangin loin puwa cha lok helmet khum lo zer lok te po kha thakop mai bel lu nei mel thadeu pe ka chu lo le ke block te po thakop mai ka soi photo thin ka kan ma him takin kan thua kan hnunga kan fa te kan nupui kan bel lu te mo kan chung te kan phur te him loin helmet khum loin an chuang sia kha kan khongai ani chuan an himna tur kan du ni chon tuna poi khum tir mengu he helmet khum tir anunga chuang te helmet khum tiri khapani lo kati photo thin kha chuwangin kan himna tur kan du tlang ani chuan kan tuna tangpo hian lo khum tir hi apoina reng om lowa bik takin naupang te phei chu khum tir hi apoi lo khop mai chuan atira le kha hrethiam lo kanom to chukaring che lowa unit pakhatami traffic department pakhata unit pakhat ina ama hnuai duty te ama polami bik te na anzom turin ordara chwa tinani chu kan hrethiam mai ang chu ma oime branch tam takoma chan mari branch oime tai te sena section in chu tiang chuan ti tur kan section chunga mi chuan chu tiang chu ti tur ani tiang khan circular achwa tinani ber chu kan hrethiam theu ka ring hei chu mi pui nol pui mi pui van tlang manatana ti alani ri love ma se kan lo in bot sei lok chunga ya tin himna ngai poi mo le ti ngai poi mo mi chuan tuna tanga lo in khum lok tir hi a thakhop mai a hima nun na tam tak kan chan him thei ka ring